In zavaiin Christmas chibai vek ule. Hei vawiin hi ni 25 December 2023 nia Christmas ni tak a ni a. Inkhawm te kan bang tawh a. Hei CWC ah hian Aizawl ah district ah hian member ka ni ve a. Chuvang chuanin CWC Aizawl district a member te hianin home chan bik hi kan nei ve leh chhawng a. Aizawl ah hianin Aizawl district hian home 20 vel zet hi kan enkawl a, CWC kan enkawl ti mai la kan hnuai an awm tihna ang a nih chu. Tichuan chungah chuanin chan te te hi heng a management board ah hianin kan insem ve leh a chunga keimah chan bik ho chu vawiinah hianin Christmas thil pek han pek kual te kan tum ve dawn a, kan nu nen kan kal dawn a ni. Awareness te pawh a pawimawhin ka hria chungte avang chuanin a pawi loh chin ti mai ila a tul chin rawn tih lan te pawh ka tum dawn a. Tichuan hei vawiin chu heng ka batch te pawh hi kan keng veng a, hei hi kan official a kan chhuah chuan kan hmang thin a mahse vawiin chu a hran pah a official program ni lo mahse eng emaw tangkai awm takin home te kan tlawh dawn avangin hei Robert Lalduhzuala member Child Welfare Committee Aizawl District Mizoram tih te a ni a. Child Protection Service Women and Child Development Social Welfare Department Government of Mizoram tih te kha ni ve deuh ruih mai a ni. Hei Child Protection Service Government of Mizoram sorkar hian naupang te India sorkar hian India danpui hian a humhalh em em a. Fa neih ngawt a, ngaihsak leh hauh si lo te hi a remti a remti reng reng lo a ni. Chutiangin enkawltu nei lo te, tin kut lo tuar thin te, tin khuai khem lo tawk te, tin nungchang tha lem lo te pawh ni vek mai. Khang ho zawng zawng kha CWC kal tlang vek a dah luh te a ngai a, tin heng adoption tih te, fa enkawl thei lo surrender chungchang tih te, Heng hi CWC rem tihna lo chuan mahni thu thu a lo tih ve ngawt kha a rem lo a, chuan te chu thu hma kan nei zawk a ni chu. Chuan a home chanah te kan kal kual ang a, lawm kim vek ngem kan hre lo a, remchan danah angin ka rawn ti lang dawn a ni. Tunah hian kan chhuak chiah a, kan home kan pan ang a, tichuan ah mahse inkar a kik hlawm khawp mai a, a then Mualpui lama kal ngai te ania, a then ah Durtlang lampang daih ah te ania, an rei viau mai thei a ni, kal kual chho hlawm ang e. Tunah khan home pakhat kan tlawh zo ta chiah a, thil pek te hei kan han hlan a, kha home ah khanin mi ten an lo khawih chhiat tawh ang chi te tin nun lo dai tleu ve ang chi te ang tiang te khan awm thin a, awmzia chu chumi kan sawi duhna chhan chu kan fate hi kan hriat lohin zanah te an lo chhuak a, kan tute hi kan hriat lohin zanah te pawh an lo chhuak a, tikhanin ah tu tu te emaw nen an lo hun nun te an lo hmang thin a ni, mipa hmeichhia te sex thlengin an lo hmang thin a, khang ho te kha pi leh pu te nu leh pa te na hnuah enkawl ngaihna an hre leh ta thin lo va, ah nasat tawh hnu chuan tikhanin home ah dah lun lo tul ta thin a ni. Chuvang chuanin kan fate hi enge an dinhmun chiah tunah hian IG atang te hian an problem a ni tlangpui a heng ho hi IG atanga lo inhria an thiante nen a lo inhria a tu tu te nen an lo in contact chuta inhmu ta nga khatiang kha a ni thin a ni chuvang chuan kan fate hian eng social media nge an khawih tih te pawh hi kan hriat a pawimawh a tin kan naute kan fate hi eng mipa bulah pawh thlah tham lo tur inchhung te ani emaw in thian tha te emaw ni a bulah hmeichhe naupang a bik takin thlah tham lo tur ani chu chu tlang takin kan sawi duh a chutianga harsatna lo tawk palh kan awm anih chuan erawh chuan engtik lai pawhin child helpline ah hianin biak reng theih kan ni a toll free ani a. A man a awm lo va, ah a number chu 1098 a ni, 1098 a nih loh vek pawhin chuteng call fuh thei lo nih pawhin keini ah CWC member te pawh hi ah a hnenah hian rawn zual ko theih reng a ni tih kha kan hre dawn nia. Tunah hian home dang kan pan leh dawn a, ah naupang te ah hi tih lan te a home te pawh han tih lan chiam hi eh kan duh loh avangin a kalkawng te kha han ti lang chauh mai ang a eh an home mother te emaw an superintendent te emaw an hotu te nena ah thla kan lak ho na emaw chu kan rawn ti lang a naupang erawh hi chu leh a hmun hma te pawh hi tih lan ah a tul lem lo a chuvang chuanin a rawn ti lang dawn lem lo a ni eh chu chu lo hriat thiam kan duh a ni e ah tuna ka rawn tih chhan ber hi ka sawi tang khanin awareness atan a nih avangin ah thahnem ngaihna em a eh kan rawn ah ah kalkawngah te kan rawn sawi pah a nih chu. A hei tikhan kan zo ta a, in kan thleng leh ta a, ka sawi tang khanin awareness tur atana ka tih avangin a hmun kan tlawhna te leh a home te phei kha chu han tih lan chiam leh naupang te phei chu tih lan remchang lova chuvang chuan ka rawn tih lang tam lem lova. Eh, nichin ania ka rawn sawi tak khanin awareness kha ka duh ber a ni a, hei kan home a naupang duam tak tak, a then te phei chu khawngaih thlak tak tak te pawh a ni ang a, rawn awm tam ber hi 95% tih la kan sawi sual ang, hei hi chu broken family kan tih, family kehchhia, nu leh pa inthen maw, engemaw avanga nu leh pa ten an enkawl loh avanga home a rawn dah luh ngai hi a ni. Chuvang chuanin nu leh pa te hi kan pawimawh em em tih hi ka sawi duh a, kan fate kan enkawl that loh avang hian kan faten anmahni turah ni hauh loh harsatna an tawk mek, home ah an awm mek, khawlaiah te an vak vai mek enkawl tu nei lovin chungte chu khawtlang hruaitu ten A then chuan thahnem ngai tlawm ngai pawl thenkhat te pawh a ni. An rawn kalpui a, home ah te dah tul thin. An nu leh pa te khawnge kan han tiin a then chu an lo rui bo a, a then chu an lo fawr bo a. Fa kan nei tawp a, kan innei tawp a, Pathian hma kan thutiam kha kan ti hlawhtling leh si lo va. Tichuanin a tuar lo tur kan faten an tuar mek a ni. He video tun hunah hian pawh ti ta ila, lo en fuh te kan awm nih chuan kan fate enkawl hi kan mawhphurhna a ni, i mawhphurhna a ni. Nupui pasal i nei a, fa i nei nih chuan enkawl hi i mawhphurhna a ni. Pathian atang pawn a ni. Pathian atanga i rochan nia tin India ram danpui pawn chu chu a phut tlat che a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Tin, naupang harsatna tawk school ah a ni emaw, in lamah a ni emaw, in veng pa a ni emaw, i patea a ni emaw, i pa a ni emaw, i pu a ni emaw, tu pawh ni rawh se, an lo vau bet che emaw a, an lo khuai khawih thin che a, i taksa bung hrang ah pawimawh lai te an lo khawih sak thin che ni chuan number kan rawn tar lan tak ni chen mi 1098 ah khan i rawn report dawn nia, rawn call ula ah kan case worker te mi fel tak tak rang tak tak in engtik lai pawhin zan lai pawh ni rawh se an rawn kal ang. Tin, fate enkawl tha lo, tin fate sawi sak ching chutiang ang te kan awm nih pawn thenawm khawveng ten kan hriat nih pawn rawn report rawh u. Hma lak zel an ngai, naupang te hian dikna chanvo an nei ve a. An an tha te la tlem avangin leh an finna te a la tam lo avangin sawi thei dinhmun an ding lo fo thin a, amaherawh chu dikna chanvo an nei ve tho avangin a humhim hi kan tih tur a ni a, rawn report te hi inthlahrun reng reng lo tur a ni. Tunah hian hma kan la mek a, a then te phei chu hun rei tak hnuah rawn report te pawh a lo ni thin a, heng avang hianin engemaw harsatna pawh awm palh thei zawk a ni a. Tun inthlahrung hauh lovin a naupang ve ka pawhin phone number te rawn report ula. Tin, naupang thenkhat chu no fing tawh khawp mai a, anmahni pawh hian an rawn an rawn an rawn call thin hial a ni. Naupang fel tak tak an awm, harsatna tawk ten keinin kan lo tanpui thin a ni. Naupangte tan kan awm a, tin nu leh pa hetiang lama harsatna tawk tan kan awm bawk a. Thente phei chu kan dinhmun te inang lova harsatna lei rem rah hleih theih lohna avang te, dam lohna avang te pawha home ah te rawn tluk luh ngai te pawh kan awm thin a. Khang zawng zawng kha kan dinhmun a inang lo. Chungte pawh chu naupangte humhimna an mamawh pekna kawngah hian Keini CWC te ka inhawng reng a, kan inpeih reng a ni tih kha kan hriat a tha a. Keini hian Aizawl District bik hi kan cover a, Aizawl District hi zau em em mai a, case pawh tam a. Tuesday leh Thursday apiangin sitting kan nei thin a. Tunah hian CWC member hian member panga kan awm mek a, tin thawktu tha tak tak, Case worker te, child psychologist te, enge counsellor te, hetiang lampang expert tak takin chung kan naupang te chu an lo enkawl thin, an lo buaipui thin a ni. Tin, home atanga awm chhuak leh ta mi hlawhtling tak tak, fel tak tak te hi an lo awm fo tawh bawk a ni. Home a awm hi a chhia, thil chhe ber A tha lo hlawm hlak e, chhiatna tawp tihna a ni lo. Nun bul tanna remchang tha tak hi mi tam tak tan chuan a lo ni a. Thil duhawm ber chu a ni lo, thlanawm ber chu a ni lo, amaherawh chu home an luh vang hian kan naute home awm te hi an nun hi la tawp lo, an future hi la tawp lo. Mi tha tak tak ni tur hi mi eng emaw zat an awm, lehkha thiam tak tak te, mi fel tak tak te, mi eng emaw zat tuna hi an awm a. Nakinah chuanin kan ram hruaitute, kan rawngbawltu tha tak tak te hi an la ni lovang tih hi a sawi theih lo a ni. Chuvang chuan kan home a awm, home a awm mek naupang te hi kan support tlat a. Tin, an hlawhtlinna, an achievement neih ang angah te chuan kan chhuang em em a. Tin, an tana kan thei ang kawng kawng inpek zel pawh hi CWC te chu kan duh dan a ni a, kan ngaihdan a ni bawk a. Kan ti tawk zo lo tih chu kan hria mah rawn zu thei tawk chhuah zel hi kan tum zel a ni. Tin, a tawpna berah chuan kan office hi Laipui tlangah a awm a, harsatna nei tan Pu Dunglena building Laipui tlangah khian hman tawp theih mai a ni a. Phone number ah te pawh lo phone thei lo in awm a nih pawhin a tluk luh tawp thei a ni. Harsatna nei tan tin Kohhran ho te thalai pawh pawl hrang hrang te tlawmngai pawl te pawn an rawn buaipui thin a naupang te kan lawm hle mai a chutih rual rawh chuan tuna kan mamawh kan ram ina la mamawh tur chiang sa chu heng home a awm mahse enkawl tu nei tawh si lo kum 18 thleng an nih hian home atangin an chhuah ngai tawh a kum 18 chin Pianghlim atang kum 18 chin a nih chu. Chung chu an awm zawh hian chhuah ngai tawh si a, hawna tur nei tawh lo hian awm thin a ni. Tin, a thente phei chu pianphung a rual ban lo te, mi pangai ni lo te, thluak lama harsatna nei te, ngaihtuahna fim hmang hlei thei lo te an awm bawk a, ding leh vei thlir hrang thiam lo. Chungte pawh chuan hawna tur nei lo hi tunah hianin an awm tan dawn a ni. Min a adopt dawn a, adopt mai remchang lo, adopt tu nei lo te pawhin awm dawn tan tawh tlat mai a, kan hma kum li kum nga phei chuan mi engemaw zat hian awm chho dawn. Heng ho te hi engtin nge kan enkawl zel ang tih pawh hi kan sorkar pawh hianin a ngaihtuah a ngai tan a ni tih hi he video kan siam pah hian kan sawi duh a. Lal Isua Krista vawiin ni hi he khawvelah min tlan tura lo pian ni, a lo kal ni Krismas a nih angin, An tan hian sorkar te, kohhran ho te pawh hian enge kan tih ve ang tih hi kan ngaihtuah a ngai a. E, sorkar pawhin nasa takin a ti, amaherawh chu e, duhthusam tawk chu awm thei lo a, hmasawnna tur a tam em em a ni. A chang chuan home lampang te pawhin sum leh paiah funding lamah te pawh harsatna te pawh an tawk a. Anmahni lawmman ang te pawh an hmu hlei thei lo a, fund rawn kal central atanga rawn kal te pawh an hmu thei hlei thei lo fo thin. Nikum lampangah phei kha chuanin hun eng emaw ni chung chhung kha chutiang ang chu funding kha hmu hlei thei lo in awm a, a tawp deuh tawp mai a ni. Home ah pawh naupang kan dah lut ngam tawh lo hial a ni. Naupang mamawh rawn kal te kha engtin nge ni ang tih kha ngaihtuah tham kha lu hai em em man ni. Amaherawh chu tawp lampangah release leh te an ni a. Chutiang a awm lohna tur chuan kan sorkar hruaitute pawh heng naupang rethei tak tak, khawngaihthlak tak tak te hmakhua hi ngaihtuah zel turin kan ngen duh bawk a ni. Kohhran hote pawh an tawngtai puina ka ngen tel bawk e. Christmas tha ber lo hmang zel ang che u. Vaiin mang tha u le. Bye bye vek u le.